Khovela hian tu mishing hian nge mi ne theiber ti in zot ta cheu ila in chan dan chu a in an lo nok ka ringa chen kha chuan ram ro rel tular takte sipai ro rum tak tak te po kan soi mai the ma se chu mi thil ti thei tak tak te chu mi ne theihna neighbor ni in ka she theilo kong dang da in kalau ngai to a ka sha thiam dan chuan khovela midang te ne thei tu berle ro rel tu lu bera chang thin te chu an tong trai chhanna om thin ring tu te hi an ne achan chu khovel mishing te po in an ti theilo mi thil ti theile fing tak tak te po in an ti theilo kha an ni chuan engkim ti thei pathian an che tir thei tlat ani chu wang chuan engtinge kan tawngtai na hi chhan ani ve theiang te hi in hne na soi ka du chu ani ahma saberin thuthlung thar atangin mun thum ami kan tawngtai na hian enge atho thei ti shiat nan tarlan ka du a pakhatna chuan mathai bung somni pakhat chang somni pahnia iswan heti hian asoya rin na ne na tawngtaia in dila piang chu in hmuh ang ti in achanga kan lo chin che emle in dila piang in hmuh ang ti kha chin bituk a om lova mamo pakhat chau a om chu chu rin na ani kan dil zong zong kan hmu theihna na kan mamo om chhun chu rin na hi ani panina chuan johana bung som panga chang sari hei po hi iswan azirtir te hne na asoi bok ani a nangni keima a in om renga kathu nangma nia a om reng bok chuan in du apiang dil ro in tan ti in a om zelang in du apiang dil ro ti kha kan lo chin chem le bituk chin a om lova ti tur om chhun chu kathu nangma nia a om reng chuan ti kha ani a pathian thu anga kan tawngtai chuan kan du apiang kan dil anga in tan ti in a om zelang ati ani pathumna chuan johanna thon khat bunga chang som pali le som panga hei hi ama chunga kan huaina chuani engpo adu zawng anga kan dil chuan anin min ngai thak sak thin hi ti chuan engpo kan dil apiang min ngai thak sak ti kan shia chuan ahne na kan thil dil chu kan hmuto ti kan shia ani he changa po hian engpo ti kan hmule a bituk chin a om lo ti alang reng ani kan ti ngai om chhun chu adu zawng anga dil ani thunga kan chang chiar tak pathum te kha kan en chuan in anna an nei chu chin bituk om lo vek an ne a in dil apiang ti te in du apiang dil ro ti te engpo ti te an ne a kan tawngtai na a hian ri kham chin nei lovin min phal sak vek ani keima ni lama kan nei ve thung tur chi thum a oma chung te chu rin na athu le adu zong anga dil ani an pathum hian an tension theilova an kal ho veka achan chu pathian du zong hi pathian thua alang chuaka chu pathian du dan chu athu angzela rin na manga kan dil chuan kan tawngtai na chhan ani don ti na ni chu chu tiang tawngtai na chuan ram le nam le khovel history po hi athla thleng dor chin reng ani Soviet Union Eastern Europe chuan Iron Curtain anti mai chin kha ti top ani na turata na nar kai tu te kha tu te nge le kumsa khazako sumriat pasari vel khan Russia ram koshan ho an kumsa khat anniversary dan chanin January thla kha chunge tawngtai nei thla an manga koshan ho tawngtai na khan Eastern Europe le Soviet Union politics aron thla thleng veka politician te thutluk na anga langsi kha ani na zok taka chuan pathian mi te tawngtai na chhan na zok ani a min pompui ve theiam le chutiang taka tawngtai kaltlanga thu nei na chu Bible kaltlangin pathianin ami te min pe a kan hmang tangkai lo ani zongin kan a le der zok ani ang he tawngtai thu nei na min pe khi kan hlam chia kan pom lova kan hman tangkai lo zongin lalpan kan chung chang hi angai to zok hial nge hin karing ani ole kan tawngtai chhanna na kan ti tura soi te kha soi fia nan
tlang chunga iswa thu soi kha hanzir don ta ila mathaya bungruka iswa tlang chunga athu soi kha kan shia tlang lon tak ani chawa lalpa tawngtaina tia kan shia chin iswan min zirtir kha mathaya bungruk changkua a tawngtai dan tur min zirtir hi hemi ang chia zel hian dil rawh min ti na ni lawa kan enton atana kan tawngtai dan tur kalmang toite ni si fun kim em si in min zirtir na ani a mathaya bungruk changkua le chang som lo en ila nangni chuan heti hian tawngtai rawh kan pa vanami I hming zawm ro se I ram lo thleng ro se I du zawng vana anti angin leyami ten ti ro se kan tawngtai bultan na a pathian kan address na masaber chu pa ti in kan kawa chu chuan omze thup tak aron nei nga la pathian ti big nei lo le pathian na shia chian theilo bia kan ni lo ti achiang le a Iswa Krista kaltlanga kantana pa ni na dik tak in petu pa pathian nei kan ni wang ani hemi chungchanga hian ka chian thoshil tu pakhat shia chwa chin ka nei hian a chanchin min shila US a khopui pakhata a lain tlai kha chu kothler pakhata adin lain thli alotle hewa a vote khop maya chaw tak le kho har takin adinga athin lunga thumal pakhat alo lang a pa ti in alam non tangat ngata pathian chu pa ti in a awa a autam pau le alo chaka athla among tial tamaya voitam tak pathian alo biaka alo tawngtai to thinna pa ti a ahan au tak char chang khan abiak chin pa pathian ne na anin lai chin na chu lo nget ta sawin asheta a chu a testimony chu menshil ani keipo hi ka background chu philosophy ani a khovel lo omtan dan tezirin theory chi shang zirkwal ma ila khovel fin na hian mentilung oi zolawa Bible po hi lekha bular tak ani na angin kachar ve mai kha ani a adang lam na hi ka muchwa kang ti karing phangai lawani British Army ya ko luina awanga katan vezok lain Army barak ruma Bible kachar china min hmuh apiangin makti in min ena lekha bu pakhat khati khopa mi te makti min hlotir theikha he Bible hi ani a chhan pakhat chu Bible charzia si kanundan le Bible in min lo lutu khan mi te makti min hlotir ve pakhat ani mase Bible ka charzel tak nuwa chuan aziak tu panen kanin tongta a aziak tu panen kan hanin tonta ka chuan finna lekha bu ka char to zonga ka hmuh lo kha he Bible a hian ka muta a thilbul in chan na le keima chungchang hi minshil fia ne ta em maya Genesis bung khat bung ni bung thum ka chiar chawkha keima ka in mu chaw ta zela philosopher te zinga ka du ber le ka zerna sat ber chu Plato kha ani a Plato philosophy kha Greek tungin ka zer chena Plato chuan shingnun hi sakor to lai lir chini in akhal kala pakhat chu adum ani a pakhat chu avar ani a sakor var zok chuan chunglama chhopui atum chara sakor dum zok chuan hnuailama min chhukpui atum ngar thunga Plato shilfia na hi katon shiat atang chuan dik ka te ve hle chin mase chu bak chu mason na min pelem lova he Bible la mishing pathian in min siam dan ka han chhar chhota chu mishing chu thiltihni asiam ani a mishing chu leya siam ani a athok tir tu chu chunglam atanga pathian thiltihthein athok khum ani thunga noilam thil le chunglam thil in kopa siam kan ni na hian mishing a hian kanuna thil tam tak a omtira chung kanuna thil thleng zong rel fel na tur chu athu a hian min lo da sak vek thung ani he Bible hian engkim kan mamo hi min ti saka thil siam zong ka thlir dan te hi he Bible hian min thak sak da vek ani
Bible in Pathian tia asoinen kanin tontak nu khachuan hriat chian theilo Pathian le Big Bang Theory ti vel aya chiang zok hriat kanei chu pa hi a omani ti hi ani a Thiltihtheihna zawng phena omle chu mi chunga om chu Pa Pathian hmangaihna hi ani theih ani Bible in min shil fia ngai lo chu Pathian hmangaihna hi ani a Pathian in min hmangai ani theih min shil top thung ani Bible hian Pathian in min hmangai chhan min shil ngai lova he universe a shil fia zo theilo thil om chun chu Pathian hmangaihna hi ani engwangin nge Pathian hian min hmangai te hi kan hriat thiam phak bak ani a Pathian in min hmangai ani ti hi ani top mai ani hei wang hian isua po khan kan tung trai donin kan bul chan na tur thumal chu pa ti in kan ko turani isua Krista kaltlanga kan ta na pa ani na hi kan ko na tur chu ani ti in min zirtir ani Engtinnge isuan kan pa tia min ko tir kherna chhan kha kan ti mai the chen khat hi chuan ma ni chau in ngai to kan ni a chen khat hi chu ma ni chau in ngai to kan ni a mal min somro min ti dam ro mi chan pui ro lalpa kan tireng china iso chon nangma chau kha afa inilova fadang tam tak aneya in poimo dan a in an vek awang le unaw vek in ni awangin ti in kan pa tia ko turin min zirtir anima na le ti chuan adot alia chuan I hming zawm ro se ti kan hmule a heian kan za na le chibai kan bukna a entir ani pa ani na kan hriat nuwa a zawm na kan ti lan na ani a kan tawngtai na a za na kan lan tir na hi apoimo hle a adot le hi ka soidu tak chu ani iram lo thleng ro se I du zawng wana anti angin leyamin ti ro se heian kan du dilin kan tawngtai masalo ti a entira chu mizwa cho vaina hian kan ni tin cho min pe ang che kan ti thei chau ani tawngtai bul chan na a chuan Pathian thu anga te turin kan dil phota chu mizwa kan mamo kan dil chau turani mishing hi mani masial na khovela kan tanga ke mani kanin ngai poimo masaber vek chinani kamamo engtinnge kaneyang tunge min chan pui theyang engtinnge heta chang hian ka chuang tireng rengin mani chang ma haina tan ina kan tangani he sultan na chang hian Pathian khongai na awangin kan chuak theya Pathian nen inzom na dik tak kan nei huna Pathian duhdan kan da masa thei don ani kan tawngtai nuna alo lang chia don bok ani tawngtai na hi kan thil le tur lis siama Pathian nen han thlen ngot ang hi ani lova isuan indil ma ho point in pa hian in du le mamo chu asia ani ti in min shel zoka heng zong aya poimo chu Pathian ne na inzom na tha siam hi ani chumi atana kan ti tur masaber atana isuan min zirtir chu iram lo thleng ro se ti hi ani hi apoimo na chu Pathian duhdan ti hlo tling tura kanin siam rem na hi ani Pathian thil tumbul pui ber hi thil har satak ani lova akong ero akwal thui deuh mai theya ma se Pathian thil tum tak hi chu akhir shan lo khovela alal naram rondin hi ani a Pathian in lele van asiam tir atanga iswa thia athole nu voin thleng po hian Pathian thil tum hi aladang lam lava mi makta doi tam takin voi tam tak tawngtai na kan man ma se kan ngai to chian ngai lo iram lo thleng ro se ti hi Pathian in khovela athil tum lian ber ani mishing har sat na sut kian na tur thaber chu Pathian ramdin hi ani a tunlaya social gospel kan ngai thana sa a kan taksa le taksa in amamo chungchang kan soina sa a midang te kan hmangaihna lantir na ber po an mamo kan ti sakhi ani a kaushan po in atho na sat lai hian kan mamo ero apun bel zel loisi a
khovel pum huapin kar tin kum nga hnuai lama no pang singli vel thi anga chutani a echiat wangte ani tlang pui ramin indo naral thuam atana sum kan man te hi mang lovin damdo in thuam chat nante tui thiang lim pek chu anante mang ta zokila kan har satna chu man ruwa kan tlacham ani lova mishing du am na te in huat na te awang hian in sen lo na tura sum akal cho pha zokani heng kan har satna te hi mishing emo caution emo ta na hansut kian rual ani lova kan sut kian theidan kung om chun chu khovela pathian lalram din hi ani mi practical takni in ka in chal ve china tharau thiang lim po hi khovela mi practical ber ani ka ti chen thil hi ataka zum ngal thei ani lo chuan tharau thiang lim na tho ani lawang ka ti ve chin ani pathian ram khovela thlentir hi mishing te mamo chin feldan chaber ani ang khovel mun shang shanga kan zin kwalna a hian re theihna le ril tramna le har satna in anwai hi anvatam em heng din mun niam le thalote chin feldan hi lalpan asia a aching fel theitu ani boka iswa krista kaltlanga alalram rondinin mishing te har satna sutkian hi adu ber ani engtinge chu pathian lalna ram chu aron thlen ta kangle pola khan pathian ram hi engtinge minshil rom bung som pali chang som pasaria lo enila pathian lal ram chu eile in lam ani silava dignate remnate tharau thiang hlima hlimnate ani zoke heta hian thil pahni soidu ka nei chu pakhat na chuan felna digna hi ahma seber turani a digna felna hi a om masaklo chuan remna a om thei chin lova tunlai khovela hian remna le muanna hi kan dua caution tam tak tawngtaina hla ani renga tawngtaina thatak ani a ma se felna te digna te tello chuan khovela hian remna le muanna a thleng thei chin lo hi ani pathian in zol nei Isaia kaltlangin tum ni lai minshil kha Isaia bung somli pare chang somni pahnia lalpa chuan miswak solte tan chuan muanna reng reng omlo ati a ring tutam takhlimna le muanna du katonte zinga muanna le hlimna hi dikna le felna nei masak phot in ashin chu ani ti shalawan tam em ema dikna le felna hi lalram lo thlenna tura kan nei masak ngai ani muanna mutum si felna nei lo chu buaina a intat lu chok rengani krista do dal tu tam tak an lo omanga felna tel lovin muanna thu an tiam fowanga an hlo cham si ang ma se polan thessalonica thon khat bunga chang thuma mi ten muanna le himna tia an soilai mekin mecherai porin naw avei thut angin choble chila boral na an chunga alo thlengang tu man an pompel hau lowang ati a hewang tak hian felna tel lova muanna zon chu a thlak hle ani chu wangin felna muanna hlimna te hi tharau thiang hlim atanga kan nei turani a heng zong min pe thei tu om chun chu tharau thiang hlim chau hi ani tu emosoi ka shia ta ma tharau thiang hlim om theihna chinzel hi pathian lalram om theihna po ani atia dikhle in ka shia tharau thiang hlim a omlo na hmuna pathian ram a thleng thei ngai lo ani he pathian ram lo thlen na masaber alo intran na chu chung lam atangin aron intrana ison farisai te kha engtinge ashil kha Luka bung som pasari chang som ni le som ni pakhat kha lo en ila farisai ten pathian lalram lo thlen hun chung changa an zo na chu changin an hnena pathian lalram chu mita hmuh thei tur zongin alo thleng hleinem ente u heta hi emo sota so emo anti heklawang pathian lalram chu nangma ni chunga om ani zoke ati a lalram emo ram emo reng reng hi lal tel lovin lalram a om ngai lova churam chu lalram chu kan hnena lo thleng tura kan du ani chuan alal chopa kan lom lu angaya tin lal alo thleng ani chuan aram chopin kan hnena alokal angaya ni
lal tel lova aram ringot kan du ani chuan ma ni kanin bum mai ani ring tu mimal tinten pathian ram ke ma niya kan thlen tir dan tur chu Isua Krista hi kanuna lala nei hi ani a ma ni po in phatsanin kan thinlung lal thu thlenga Isua Krista thut tir zok hi ani chumi kan ti chuan pathian lal ram kan thlen tir ti na ni a phena te muanna te limna ama Isua ngei po in pathian lal ram chu nangma ni chunga om ani zoke ati a chu kan chunga om chu kohhranah kan nun ho pui anga Krista taksa in peng ton chau kan ni awangin kohhran hi khovel mit hmuh a pathian lal ram kan din na turani a kohhran chu mi ten an hmu in heta hian felna muanna le hlimna tharau thiang hlim atanga chuak a oma pathian ram thlenna chu kohhran hi ani tia an hmu theihna tura kohhran hi kan siam zel angai ani pathian ram hi khovela a thleng lo ani chuan khovelin kan thu soi an oi thei thin lo ani Isaia bung sum nga pakwa chang som palia ti chuan rawh rel na chuan hnung lam min hoisana fel na chuan hlataka min din santa thu tak chu ko thlera atloreng sia dik na chu alu theilo ani he thu hi tun lai khovel mi te hian kan hlat lo hle a pola khan ring tu te in nei mek te hne na te hian asoi kha pasal te u in nu pui te mangai ro Christian a kohhran ho a mangai ang hian ati a he thu hi pasal te hne na ka soi du chu thuron ani lawa thupek zo kani ti hi pasal te hi kan nu pui te mangai tura thupek kan ni a thlan tur dang a om lo nu pui te poinan ti tur chu pasal te a in tulut turan ni kohhran ho Isua Krista a an in tulut ang hian nupui te le pasal te hian hemi anga an om chau chuan pathian ram lo thleng khovel hne na kan pon chuana alo ni don ani khovel mi ten chu tiang ring tu nu pa an hmu chuan pasal ten an nupui te an hmangai dan ang hi Christian a kohhran a hmangaihna chu alo ni hi an ron ti anga nupui ten an pasal te a anin tuk lu dan hi kohhran ho Krista a anin tuk lu dan chu alo ni hi ti in an soi thei don ani chu tianga pathian ram thlen tir tu ni chu kan du chawem le khovel mi te hmu a pathian ram lo thleng kan lan tir dan tur ani pathian ram kan lan chhuah tir thei dan tur masaber le poimu em chu ring tu chhungkua atangin ani tin hun poimo pakhat setanan voin thlenga abe reng mai chu chhungkua hiani a achan chu Christian chhungkua hi lalpan alalram lantir na tura aduan ani awangani chu tak chu setana hian ti chiat adu ber ani renga pathian ram thlenna le din na apianga setana Thiltihtheihna hi ti topin a omchin wang ani pathian ram din na tur hmun chu setana hian chia atum char chara pathian ram alo thlen hi a hlau top mai ani chu pathian lal ram chu ring tu mimal tin te thinlunga chung lam atangin a indin tran anga a hu hawa kanun hona kohhranah alo lang chuak vele dona Christian chhungkua a po alang chuakang ti chuan khovel pumpuya chu pathian laram chu mimal tin chung katin kohhran tin ten kan din thei don ani mimal tin te kohhran ho te hian he na hi iswa te lovin kan hlen thei lo thung chung lam atanga pathian ram lo thleng chu kan nu panuna te chhungkua te le kohhrana te alo lang chuakanga khovela alo kal le huna hian ama nge hian aram kan din hi aron hmu angem ti hi rilruwa zona ani fo chin kan bible chuan alo kal le hun hi ngaklel taka thlir turin min ti a iswa lo kal hun hi kan ngaklel ve emle kan ngaklel lo ani chuan engwange ni ang kachian pakhat thushil tu chuan iswa hi local to se eng angin nge kan don sunang timai lo dewa lo dong song tur kan ni ang ati china pathian lalram dik takhi khovela kan din ani chuan iswa local hun hi kan thlahlel ngoi zok don ani chu pathian poina tumber ani a chu mi ti hlo tling tur chuan a thok reng bok ani
chumi chu kan du ber ani lo chuan pathian duhdan kan tawngpui lo ani ang pathian hi pa anei te chuan a duhdan ang hi kan tawngpui ve tur reng ani chungtaina hi kan thil du pathian hena ti hlothling tura dil hi ani mai lo ti in ka soi fo china ring tu tam takin chungtaina kan hriat thiam dan ani loisi a adika ma se chungtaina hi chu aya zaw zok chu ni a chungtaina chu pathian in ti hlotlin adu te ti hlotling tura man ruwa atana kan lo tan na hi ani zoka kan soi non le te ang chungtaina hi kan duhdan ti hlotling tura pathian ne na thil dil ani lawa pathian in atum ti hlotling tur zoka ahman ruwa atana lo tan hi ani pathian thil tum ti hlotling tura kan thurwal pui thei huna kan chungtaina chu chhan lo thei lovin a om don thung ani Engtinnge ma mishing emo setana atang po in pathian thil tum ti hlotling tura chungtaina hi dal zo thei a om lo ani isuan engtinnge min zirtir kha idu zawng vana mi ten anti angin leyamin ti ro se ati kha hei hi a thlen thei kan ringem pathian duhdan taka kan chungtrai hian vana anti angin leyami ten kan ti ve thei kan ring tak takim le van mi te anga famkim niloma ila khovela pathian thil tumle duhdan hi a thleng thei ani te hi kan rin tla chuan kan chungtrai dan adang zak nge yang pathian hena in chungtraya idu zawng vana anti angin leyamin ti ro se ti hian enge ako kan duhdan anga dil lovin kan duhdan ani lo chung po in pathian duhdan ani chuan idu angin thleng ro se ti na thin lunga chungtraina hi ani kashil ang cheu pathian duhdan hi alo thaber zela michen kha chuan pathian duhdan anga kal hi torna te channa te a ngai vekin kan ngam lo fo china torna te channa te chu a thleng nge yang ma se thupan bungli chang som pakhat kha han en ila nangin engkim isiama idu anga om turin isiam si a he chang hi hlathua te po an phwa kan shefo chinang ka ngai to na sa china pathian duhdan aya cha hi engma a om lawani ti hi engtik lai po in pathian duhdan hi a thaber vek zelani chu wangin pathian duhdan zom hi tu man lau reng reng tur alo ni lawa lalpa eng po lo thleng se I duhdan zom hi ka du zo ke ti in kan nu pa hian kan thing thudun fo chin ani chutianga in hlan tol en pumpek tur chuan lalpan engem mangin min nor kal fo chin boka chutianga kanin hlan phot chuan keima ni zok hi kan thoveng hwa chin engthilnge thlengdon shelok lova kan chungtrai tam tak a oma ma se in share drink tura ka du chu nangma ni hmangai em tu engkim ti thei pa engkim in ta na thatur du tu in nei ti hi ani pathian duhdan kal zonga kan duhdan lo rol ve hi a thlak le a duhdan hi a thabera kumsom nga chuang arong ka bol to na hian ka duhdan anga min shoi lo hi kalom na em chu ani fo chin mimal chhungkua ram nam soi hing thei le tidang lam thei chongtaina Engtinnge pakhat soi ka du a pathian ro puina turata ni se ka ton shiat atanga soi ka du a ka lekhabu pakhata po ka ziak nualani British Army ya zirtir ka ni chung kumli le achan vevel chu Middle East a hun ka hmanga ka pian tharna alarei lo le tia thaler mel zasari songa vela la a kan iune chu kan kala in khom na tel chu soilo ka nei chun chu Bible le kema om tharau thiang lim kha ani a kan din mun ka ngai to khan Engtinnge motak chuan chongtrai ngai ti ka sia a din mun khir tak maya kan dinga ho tu kan nei thalo em maya chongtrai dan ka thiam si lo lalpa engtia chongtrai turin nge min du ka ti a anwa chuan te hian ka chongtrai ta a lalpa leader thatak mai anma ni shoina hnoya hne na kan chan thehnan iro puina tarlan ani thehnan min pe ang che ka te ta a
chutiang chuan ka tawngtai tangat ngata hunna local zela kan commander ni tura ruat lok ni lo ma se kan ho tu pa accident thut awangin Montgomery kha kan commander ni turin an ronda ta thut maya aka shoina noya ne na kan changta ani British newspaper article anda Montgomery kum za atlin champha shed rengnan anzia kachiara North Africa British Army aka shoina ami Luka fingle Thiltihtheihna an omlo thu anzia kani ka tawngtai chhanna ani ti ka shechiang leboka tawngtai dan tur ka zota lalpan min zirtir ang thlapin tawngtai chhanna ka hmuh ani Montgomery kha ne na changlo chi alo ni lova kha Africa thalera indona khan Indona an ma chondon rengin General Montgomery Khan a officer tele a hote a ko khoma Indona a michak kan lalpa hi atan puina dil masa in ne na kan chan theinan pathian I awang u atia atong trai pui masapot chinani chu thu ka han sha chu electric in minman ang mai hian ka chip atanga ka ke mor thleng hian min fan chuak a vek hian ka sha ani lalpan kha I tawngtai chhanna ani kha min ron ti hian ka sha a chutiang chhanna mutura tawngtai chu khovel thil hlu chitin reng ai po hian a hlu zo kani tawngtaina hian khovel history ati danglam dor thei reng ani lalpa min puiro chu min pero mal min somro ti reng ai chuan adu dana tawngtai tum zo kila pathian hian atum athak ve ngai si lo chutiang ani rawh chuan keima ni zok hi in thlakin pathian tum dan le duhdan hi zom tamai zok ila a hlotling ol zok don ani chumi tur chuan iram lo thleng ro se ti hi kan tawngtai ki poimo tak alo ni zel dona kan duhdan ta tha a adu anga kan dil phot chuan lalpan min ngai to don ti mathai bung ruk chang somthum pathum a po khan kan hmuh kha aram le a felna chu zawng masa zok ro u ti chuan chung zawng chu a pek bel chha don che unia adu ang ti hlotling tura kan dil chuan kan duhdan hi aron thei ngil hau lawang te hi rin tlak turani kan mamo tlacham hian engtik lai ma in lalpan min da ngai lo ani dora ka kalchang hian karil ruwa lo om chin chu heng thil hi a leina tur ka nei zawangem ti ain lalpa heng thil hi nei turin min du em ti in rel ru in ka thlen fo chin pathian in nei tura min du chuan leina tur po min ngai to sak zel don ani ti chuan engtinnge pathian duhdan chu kan hriat theiang le rombung som pahni chang khata chang khan lo en ila chu wangin ti in bul atana ka soi in shefo to ang chu wangin ti a om rengin a chang le bung malama a soi to chumi awanga thil lo thleng tur a soi chhun zomna ani ti sia ila bung som pakhata pathian za ngai na le khongai na polan a soi chumi han chhun zomna chu ni a pathian chon kan taksa hi in thoina nung thiang hlim le lom tlak ni tura hlan turin min du a pathian hi afing ani lalpa enge idu kan ti chuan I taksa ka du ani alo tirenga kan taksa anei miao chuan aken tel zong nen awain anei don ti na ani pola hian thuthlung hluya aran thito thisena in thoina angni lovin in thoina nung ti in aronda kher ani kan taksa hi anung chunga mai chama hlan tur kan ni zoka mai chama kan hlan to chu anei tu ta ani to lova chu tiang bokin kan taksa kan hlan chuan kan taksa chu kan ta ani to lova ane na kan hlana ta chu ani to zoka ni lalpa ta alo ni to don zoka chu wang chuan anei tu lalpa du zong angin a om to mai don ani keni ain kan taksa chu lalpan a enkol thiam de izok dona kan taksa pathian ta na kan hlan hi chhanna ani lo amai ro chu in pumpek na dik tak angai thung ani chang ni na a he khovel dan ang hian om suula pathian du zong a tha le lom tlak le thatfam kim chu in shet fia theinan in ril ru athara omin lo dang lam zok to ro te kan hmu a pathian du zong shetur chuan ril ru thak angaya ril ru thar nei angaya ni
chu ril ru thlak chu pathianin min ti sak theia ma se chu mi tur chuan kan taksa kan hlan phalphot angai thung in taksa chu lan phot ula ti chuan in ril ru athara om turin kalosiam ang ati ani chu ril ru thar chu kan nei phot chuan pathian du zawng chu kan hre thei do na kan ril ru ti thar ani phot lo chuan pathian du zawng kan hre thei ngai lawang mitam tak chhan dam na chang van ram po khai ngei turangai ma se andam chunga pathian du zawng hre ngai lo ril ru ti thara om ngai lo hi an tam karing ani chang thumna pathianin min pe khongai na awang hian in zinga tuma in ngai hlut tok aliama in ngai hlulovin pathianin mitin hne na rin na tok apek ang zelin fel taka ngai to azok turin ka ti theu acheu anril ru athara oma lo dang lam ta te chu anin ngai hlulova an chapo ngai lova in ngai tlom na an nei chin ani benka I thok tan don ani chuan ani khat nia ho tu ber thutna thutngal be se lovla pian tharlema zirtir tu ni tum ngal lo turani tharau mi te tan chuan mun sanga om chu tlak niam na ni a mun niam taka omte mabak chu chunglam ani thung ani pola hiana soi zela krista taksapeng kan ni thute tu ma in chuang thebik om lovin kanin mamo ton cheu ani krista a chuan taksapum khat kan ni a kan ti tur kan hlen cheu theinan rinna kan mamu ang tok zel pathianin min pek thu pola hian min shel ani krista taksa a chuan a engber hinge kan ni ve ti kanin hria tangaya kanin hria thuna chumi atan chuan rinna kan mamu ang tok min lo pereng ani ti hi kan hria ang engtirnan ka taksa penga hian ka kut hian ati tur that takina hlena ma se ati tur haita se kut hian ke anga kal tlat tum ta se boina a ngal don ani achan chu kut hi kalna turata na siam ani lo wangani ring tu tam tak chu krista taksa penga hian ke atang tur ni si kut ni tum tlatte nar emo beng emo ni tum tlatte an om chin ring tu nuna rin na nei tura kan la boy reng ani chuan kan ni na kan lo hai ring alo ni du chok kut chuan kut ani na anga thok turin rin na amamu ang tok lalpan ape a chutiang bokin taksa peng dang te po rin na chu har sat na manga fia ani china nei tuma boy reng hi asot lo fo chin krista taksa a kan ni na tur taka kan om ani chuan kan mamu ang tok rinna lalpan min lo pereng ani chu mi hmuna chuan I rong bol na alo hlo tling don ani krista taksa a ini na tur tak ivon huna chuan kut ini emo ke ini emo beng ini emo lu ini emo ini na tur taka I om huna chuan I mamo turang tharau thil pek chu lalpan apedon cheni ring tu tam takhian tharau thil pek hi an tuipui hle a acha a ma se khoi hmuna rong bol tur nge ini I inshiat lo chuan eng ang thil pek nge I mamo I shelawang ka om na tur mun taka ka om chuan tharau thil pek ka mamo ang takhi min lo pereng zo kani mishing chunga changa ramhuai no chu arong bolna min chan tir khan colorado a meche pakhat ko chunga ramhuai kha kashalo kha ulo ahmel ke en khan kaka ka anga ramhuai chi sang sang pariat lai soi chuakin chung ramhuai ho chu no chua tur ni thu ka soi chuaka ka ngai tua engtinge ka hriat le ka intia ma se lalpan tharau hriat theihna thilpek min lo pereng ti ka hre chuak ngalani chu thilpek chu engatan nge ni in chena nem ni ni teu lo mai a hun taka man turin lalpan kha thilpek kha min lo pe jok mai alo ni a ma se heng zong song lo in tran na chu a masaberin kan soi to ang khan in thoi na nung ni tura kan taksa pathian ne na hlan phot kha ani chu chu abul tran na turani a ka ton hriat atanga ka soi thei ani gan taksa hi iswatan kan hlan ve to rengem ila hlan lawani chuan tun hi hun thaberani
lalpa ka taksa ka pumpui hian itan ka hlana i du zawng chau ti turin i hnena karon in hlane ti in tawngtai ang u i that fam kim hun lalpan a beise lova ini anga a hnen pan turin adu zawk che ni i tawngtai ang u lalpa Isua Krista kan theih cross amin thi sak awang le kan sual aya min tor saka min chhan dam na awang le pathian fa ni theihna min pe ka wangin lom thu kan shil cha chu iza ngai na awang chuan lalpa tuna hian ka taksa hi i rong bol turin i hne na karon hlane tun atang chuan kata ni to lovin lalpa ita chau kani to e Isua Krista kaltlangin i hne na kain hlana lalpa kalome Isua Krista awangin amen